Le Senior Department zirlai te i sawm hengin chi mai ule. September ni 26 kan lo thleng ta a. Pathian ni hun dawn tak maiah zirlai zirna hun tha deuh mai Pathianin min pe leh a. Lo awm hle mai. Zirlai hmasa lamah ringtu nun dan tur hrang hrang te, pawn lama kan rah chhuah dan tur hrang hrang te kan tih tur leh kan tih loh tur chanchin te kan zir a. Kan zawm ngei pawh tha dawn ni. Tichuan zirlai 32 na erawh ennawn nan ni vangin zir ngai lo va. Vawini a zirlai 33 na thawh lehna chi li te tih kan zir leh ta daih dawn a, ah pawimawh em em a ni. A inkah puk chaw lo, ah a in systematic chiah lo kan tih ni maithei amaherawh chu a inzawm tha em em a ni kan zirlai hi. Ringtu kan rah chhuah dan tur te kan zir hmasa a, chung ringtu te chu nakinah kan lo thi emaw kan lo la dam a nih chuan Isua hnena kan kal dan tur te kan lo thi hman a nih pawn kan thawh leh dan tur chungchanga te kha kan zir leh dawn a ni a, a inzawm tha em em a ni tih kha lo hre ta ila tha awm e. Pathian thu chhiar tur hi Mathaia bung 27 chang 51 leh chang 53 te, Thesalonika thawnkhat bung li chang ruk thu te, Thupuan bung 20 chang li tanga chang ruk thu te, Thupuan bung 20 changa thu te rawn dah a, kan chhiar lo mai anga tha ang e. Thawhlehna chungchang thuah hian kan kohhran hoten inzirtir dan leh innghahna kan nei a. Chu chu Mathaia bung 27 thuah khan kan hmu a, puan zar a lo thler chungchang te, Isua a thih a, thlana inhawn chungchang te, a thawh leh hnuah thuthlung hlui mi thianghlim te an thawh ve thu leh khaw thianghlima an inlar thu te kan hmu a. Kan zirlai hi thawh lehna chi li te tih a ni a. Thawh lehna hi chi li a awm dawn a. Tuna kan sawi zawh tak Mathaia bung 27 chang 21 thu kha tho leh hmasa ber te an ni a. Tin, chumi hnuah Kohhran a lo ding a, Kohhran hunah khan eng nge kan nghah kan tih chuan Kohhran huna kan nghah chu mi thianghlim lawr a ni a. Chumi hunah chuan ah sakawlh lo lan hmain Mi thianghlim te kha Pathianin vanah a la chho dawn a, mi thi tawh zawng zawng te kha. Isua vana a lawn kohhran a rawn din atanga Isua lo kal leh inkar zawnga Isua ringtute kha Pathianin lei thleng loin a rawn la kang chho leh dawn a ni. Mithi te pawh kha a rawn kai tho leh vek dawn a ni. Tin chu mi piah lamah chuan tho lehna pathumna chu ah mi thianghlim te min lak chhoh hnuah khawvelah ah Daniel-a hapta kum sarih an hman loh kha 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 a rawn then let leng a, chumi hunah chuan khawvelah buaina a rawn thleng a. Tah chuan Israel ten an Messiah an lo duh lo kha an Pathian a ni tih an inhre chhuak ang a, an lo harh chhuak ang a. Chutah chuan Sakawlin Israel te kha ti duh dah dawn a. Tah chuan Harmageddon indona te lo thleng anga khawvelah chhiatna rapthlak tak Pathian hremna berhbu te kha an tuar dawn a. Chung indona rapthlak tak Harmageddon an tih hunah chuan Pathianin a mi Israel te chhan chhuak turin Olive tlang rapin a rawn kal dawn a, chu chu Second Coming, Isua lo kal lehna Second Coming an tih kha a ni a. Chutah chuan Israel mithi tawh zawng zawng sakawlh tih duh dahna avanga ah Lu chhum ban chhum huama an Messiah tantute kha thupuan bung 20 chungchanga kan ziah kan inziak kha an lu an chala maw chhinchhiahna pu ve lo te ka hmu a tih te kha khang ho kha Isuain a rawn kai tho nga tin a la dam a te pawh kha ah kum sang ram Lalramah a hruai lut dawn a. Khawvel kha Isua'n a rawn hneh dawn a, a ropuina nen a rawn kal dawn a, thil tih theihna nen a rawn kal dawn a ni. Isua lo kal leh hmasak Kohhran hun, tuna Kohhran hun ina Kohhran ho ina kan beisei, mi thianghlim lawr kan tih a lo kal hunah chuan thil tih theihna nen a rawn kal ang a. Amaherawh chu second coming kan tih ah hi chuan indona hnehna chang turin a rawn kal dawn thung a ni. Tichuan, a tawp ber thawh lehna tawp berah chuan misualte thawh lehna, rorelna, an sualna chungchanga Pathian rorel sakna hmachhawn turin an tho tawh dawn a, misualte thawh lehna kha tawp berah a thleng dawn a ni. Hetah khawvel siam tir atanga Pathian thu awih lo ring lo mi zawng zawng kha an la tho ve miah dawn lo a, khang hun zawng zawngah khan. Hetah a tawpah lal thut phah var hma a. Rorelna tak tak hunah khan misual thlarau te kha, misual taksa kha kaihthawhin a awm ang a, an tho ve leh dawn a ni. Chu chu thawhlehna palina thawhlehna tawp ber chu a ni a. Chung zawng zawng chu thawhlehna chili te an tih chu a ni a, chu chu Pathian thu a inziah dan kan Kohhran Pentecostal, United Pentecostal Church, UPC te kan innghahna a ni tih kha lo hre ta ila tha awm e. Thawhlehna hi ringtuten kan beisei leh kan beisei ber a nih avangin Bible nena inmil zirtirna naupangte hnenah ih vawinia hian kan zirtir dawn cheu a, kan rilru leh kan ngaihtuahna te lo inbuatsaih lawk ila hrethiam turin ih lo inruahman ta ila tha awm e. Kohhran kan nih chhan te kan thurin nghahna leh kan inthlamuan tawnna ber chu Bible ina min hrilh dan thawh lehna hi a ni a. Thlarauah chauh ni loin kan taksa nena thawh lehna hi kan Bible in min zirtir dan a ni a. Thawh lehna chu a hun a zirin chi hrang hrangin hetiang hian a sawi thei a ni. Thawh lehna hi Mihring te hian kan lo rin dan hi dik lo a, mihring hi kan thih chian kan thih hian thi vang vang a, kan thlarau Pathian hian a va chawl tawp a, kan thlarau chu kumkhua che tuan atana chawl hlen tawh turin kan ngai a, mahse kha kha a ni lo a, kan thih hian kan taksa hi vaivut ah kir leh a, kan tak kan thlarau hi a petu Pathian hnenah a kir leh a, chu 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 a nih dan tur a ni a, tah chuan chawlhlawkna an tih ah khan paradis ah Pathian hnenah Pathian ang chhungah kan chawl ang a, eh amaherawh chu Isua lo kal leh hunah kha kan taksa leh kan thlarau kha inzawm khawm lehin van taksa puiin kan tho leh dawn a ni. Chuvang chuan tirhkoh Paula'n Isua lo kal leh hunah chuan in rilru in taksa, in thlarau puma hum min lo awm rawh se tih hian kan thlarau chiah hi a pawimawh lo a, kan rilru leh kan taksa, kan thlarau a pum hian humhima awm a ngai a. Enge humhima ngaihchhan kan tih chuan hei kan taksa, kan rilru leh kan thlarau hi Pathian hnena chawl tur a nih vangin humhim a ngai a ni. Chuvang chuan kan thlarau chiah hi Pathian hnena chawl turin lo kan taksa ngei pawh hi Pathian hnenah a kal dawn a ni tih kha lo hre ta ila. Tichuan thawhlehna pakhatnaah chuan a hmasa berah chuan thawhlehna hmasa hmasa bera kha a ni a. He thawhlehna hi Isua ringtu thiam changte thawhlehna a ni a. Isua ringtu tih khan engtin nge kan rin kan tih chuan a thupek kan zawm kha Isua kan rinna a ni a. Miin a ring a nih chuan Isua Pathian a ring a nih chuan Pathian thupek zawmna kha a tel ta. Chu Pathian thupek zawmtute chu chung ho thawh lehna chu thawh lehna hmasa tih a ni a. Heng mite hi Isua hoa kum sang rorel turte chu an ni. Thupuan bung 20 chang nga leh tang chang rukah khan a inziak a. Thawhlehna hmasa awm chhungah hian thawhlehna chi thum a awm a, an hming pawh a hun zel a vuah a ni. Thawhlehna hmasaah khan thawhlehna chi thum, thawhlehna chi thum a tho tur te an awm a, thawhlehna hmasa kha mi thianghlim te thawhlehna bik a ni a, chung mi thianghlim te chu an thawhleh dan kha chi thum a then a ni a. Enah chuan rah hmasa A rawn ti a, Hei hi thuthlung hlui huna mi thianghlim thi tawhte thaw lehna chu a ni. Nichina kan zir kha, Isua thaw leh thaw leh ruala tho leh te kha, khaw thianghlim a inlar a te kha. Lal Isua thlan atanga a lo thaw leh rualin thuthlung hlui huna mi thianghlim thi tawhte chu thlan atangin an lo tho leh a. Khaw thianghlim Jerusalem-ah te lutin mi tam tak hnenah an inlar tih Mathai bung 27 chang 51 hnuah kan hmu a ni. Khang ho kha mi thianghlimte thawh lehna, thawh lehna hmasa huam chhunga mi thianghlimte thawh lehna pathum zinga a tho hmasa ber te an ni. Tichuan khang ho thawh lehna dawta tho leh turte chu buhseng tih a ni a. Buhseng nen a tehkhin kan ni leh ta a ni. Hei hi mi thianghlim lawr, sap tawnga rapture an tih chu a ni a. Chumi ruala ringtu thi tawhte tho leh thaw lehna chu a ni. Thaw lehna ru thaw lehna runpui tur a ni a. Hemi huna tho leh turte chu thuthlung thar i Isua vana lawn hnua kohhran a lo din atanga Isua lo kal leh thleng inkar kohhran kha. Thuthlung thar huam chhung ringtu kohhran kan tih tun hun keimahni generation kha lo ni ta a ni. Chumi huna mi thianghlim thi ta te kha an ni leh ta a ni. Umm kha kha mi thianghlim te thawh lehna vawi hnihna thawh lehna vawi hnihna tho tur te a ni ta a ni. Tichuan mi thianghlim thawh lehna tho leh tur te, thawh lehna huna tho leh tur te, tho hnuhnung ber tura chu Juda martar te thawh lehna a chin a tlangpui kan sawi tawh kha. Hei hi thupuan a inziak a, thupuan bung 20 chang li tanga chang rukah khan kan hmu a, Daniel-a hapta sawmsarihna, Daniel-a kha Pathianin hapta a pe a, chu hapta pek chhan chu Zentel te kutah sal an awm thin a, kha Zentel te sal a awm tawh lo a, an Pathian an Messiah an lal thuhnuaia ram dang awpna hnuai a awm tawh lo a, zalen taka hun an hmang hman theih hun tur kha khami an hriat theih nan khan Pathianin hun bi a pe ta chu Daniel a hapta an ti ta a, Daniel a hnenah a pek avangin chu chu sawmsarih a ni a. Hapta khat kha kum sarih a nia. Tichuan an hmang ta zel a. Kha hapta kha an hman fulfill hma khan hapta khat kum sarih kha an hmang zo hman ta lo an Messiah an lo hai ta si a, khawvelah lo kal an Messiah khan lo kheng bet ta si a. Chuan hapta khat kha lak bo in a awm ta. Tah chuan kohhran hun kha lo inher chhuak la, kohhran hunah khan Ih, Kohhran kha kan lo tla zep ta daih a ni. Mahse, Kohhran hun Pathian in a helaia buh seng a ti a, Kohhran hun min lak bo leh hunah khan Pathian in Kohhran min seng khawm leh hnuah he hapta an hman zawh loh hi an hmang leh dawn ta a ni, hapta sarih, hapta khat kum sarih kha. Umm, chu chu Daniel-a hapta an tih kha a ni ta. Daniel hapta sawmsarihna hun chumi mi thianghlim lawr mi thianghlim te min seng chhoh hunah khan hapta khat kum sarih khan hmang leh ang a chumi hunah chuan sakawlh a lo lang a sakawlhin ah tawi zawngin sawi ila Juda te kha a rawn ti duh dah dawn a Juda te kha a ti hlum dawn a, martar in an thi anga chung martar thi te thawh lehna kha mi thianghlim thawh lehna hnuhnung ber an ta a ni. Sakawlh tih duhdah tuara martar Juda te thawh lehna chu a ni. He thawh lehna hi thawh lehna hmasa ringtute thawh lehna zinga hnuhnung ber tur chu a ni ta a ni. Khang te kha a indun danin kan hria ang em aw? A hmasa ber kha Isua a thi a thlan atanga a thawh leh rual khan Thuthlung hlui mi thianghlim zawng zawng, Mosia te, Abrahama te, Evi leh Adama te, Noah te, leh Lal Davida te, kha nghauh zawng zawng huna ringtu Pathian mite kha Isua thawh leh rual khan thlan atanga thawh leh rual khan an tho leh ta. Tichuan Isua thlan atangin a tho a, ni 40 khawvel a inlar a, tah chuan Vana lawna Kohhran a lo ding ta Pentecost ni ah kha Kohhran rawn din ni atanga Isua lo kal leh thleng Khawvela ringtute kha Pathianin lei thleng loin vanah tangin a rawn seng khawm dawn a, kha kha thawh lehna vawi hnih nan ni leh ta. Thawh lehna hnung ber a awm leh ta. Tuna kan sawi bik hi mi felte thawh lehna vek nia. Chuan thawh lehna, mi felte thawh lehna atana tawp ber a hnung ber a chu Juda martar te thawh lehna an ta. Tah chuan mi thianghlim te kha a hmasa ah khan kan sawi zo chiah a, mi thianghlim te kha Pathian in vanah min seng chho ang a, chumi zawhah Israel ten Daniel a hapta a, hapta khat kum sarih in hmang a, sakawlh a lo lang a, sakawlh in Juda te a ti duh dang a, Juda te a tih duh dah mithi ho kha Olive tlangah Pathian Isua kha a rawn kal ang a, tah chuan khawvel zawng zawngah Chatuan Lalram, Kumsang Lalram zawk mawle, Kumsang Lalram din in a awm ang a. Tah chuan Juda mithi martar a lo thi tawh te kha an tho leh an tho ve leh dawn a ni. Chu thawh lehna hnung ber a lo ni ta a ni. Umm khang ho kha mifel te thawh lehna thawh leh dan chi thum tur te a ni a, a intut danin kan zir a ni. Tichuan thawh lehna hnuhnung zawk hei chu misual thawh lehna a ni ta a, hei chu Ih a then hran thei tawh lo a, misual te hi chu hmun khatah an tho khawm vek dawn a ni. Thaw leh hnung ber tiin. sawi a ni bawk a. Tin, hei hi ring, hei hi chu ring lotute thawh lehna a ni a, misualte, Pathian thu awi lote, thupuan bung 20 changa thuah mithi dangte erawh chu an la nung rih lo va ti a, mithi dang a tih kha hetah khawvel siam tir atanga misualte, Pathian thu awi lo zawng zawng, Pathian ring lo mite leh tun hun te nakin lo la hun awm zel, nakin hun lo la awm zel tur a mite sawina a ni a. Chung ho chu an la nung rih lo a, keini kan mi thianghlim te kan thaw leh hun chhung zawng zawng khan an la tho ve lo a, an la muhil ngar ngar mai a ni. Chung a tih te chu chung ho thaw lehna hun tur chu a ni a, kum sang rorel zuah lalthut phah var hma ding turin an lo tho ve dawn a ni. Lalthut phah var kum sang rorel kha Israel ten Juda te khan an hmang dawn a, Jerusalem khawtun dinin a awm leng a, chutah chuan kum sang lalram an hman zawh hunah khan misual zawng zawng kha an thil tih ang zela rorel sak a ni dawn a, chumi hunah chuan Isua khan fapa nihna kha dah thain Pathian A nihna in ro rel tawh dawn a, lal thut phah var hma a ro rel ang a, khup tinreng an ṭhing ṭhiang an tih kha mifel te khup a tel ve lo a, misual te khup hlir kha an ṭhing ṭhi dawn a ni. Mifel te chu ṭha san ni vangin rorel sak an ngai tawh lo. An ṭhat avanga hetah thawh lehna hmasa lama lak, vana lak chhoh vek an ni tawh a. Maw? Chuvangin, helai lal thut phah var hma rorel sak tur, Pathian hma ṭhing ṭhi tur te hi misual te rorelna a ni lo a, mifel, mifel te rorelna a ni lo a, misual te rorel sakna tur a ni vangin kha ka hriat hran a ngai a ni. Chumi hunah chuan lal thut phah var hma ro an rel ang a, Pathianin ro a rel ang a. Misual zawng zawng hman atanga lo thi tawh te khan rawn tho leh dawn a. Khang zawng zawng kha tun hun thlenga misual zawng zawng te khan lo tho leh tang a. Tichuan Pathian hma an ṭhing ṭhiang a, aw, Pathianin ro a rel sak dawn a ni. An sual te kha lang uar tawh dawn a ni. An sualna zawng zawng, an thil lo tih sual zawng zawng te kha i hai lan sak an ngai hran tawh lo. Pathian mit hmuh atang chuan a lang tlang vek tawh dawn a. Thupuan bung 20 chang 11 atanga chang 15 kan hmuh angin heta tho leh te chu an thil tih ang zel a rel sakin nunna bua an hming ziak loh an nih angin mai dil ah chatuan atan peih an ni tawh dawn a ni. Thawhlehna chi li kan zir zo ta a, thawhlehna hmasa a tho ni tur leh mi thianghlim lawra tel ngei turin kan inpeih a pawimawh em em a ni. Umm kha kha tlangkawmna a ni a, chuvangin misualte thawhlehna anga tho leh tur hi chuan kan inbuatsaih loh a tha khawp mai. Vawinia hun tha kan la nei a, Pathian hnen kan thlen theihna tur atana insiam thatna hun tam tak kan la nei a, chuvang chuan insiam that nan hmang ila ih mi thianghlim te thaw leh rual a tho ni ve tura an zinga tel ve thei tura kan inbuatsaih a pawimawh hle dawn a ni. Tichuan tun hunah Kohhran hun kan ni a, Kohhran huna ringtute hi chu buhseng hun thawhlehna mi thianghlim te thawhlehna bika a pahnihna rapture kha kha kan nghah ber a ni a. Chuvang chuan mi thianghlim lawra Kohhran ho Pathianina a rawn lak chhoh huna kan tel ve lo a nih veih chuan khawvel buaina zawng zawng hi kan pal tlang a. Sakawlh tih duh dana sakawlh hnung zui a ngai dawn a, sakawlh hnung kan zui anga Chumi zawhah Pathianin berhbu pasarih khawvela leh buanga hrehawmna hrang hrang panchhia te, aah, khawvel te a thim anga, ni te a let sarih in tihsat a ni anga, rial kg 50 khawvelah khang hrehawmna zawng zawng kha a thleng dawn a. Maw, tui thisen a chang vek anga, tui in tur a awm dawn lo a, khawvel hi uih hum hum dawn a ni. Chuvang chuan Hetah Kohhran hun a Pathian thu kan awi a, Pathianin chhandamna kawng min buatsawi sak kan zawm a, Pathian tanah kan nun kan hlan a, kan a rawng kan bawl loh chuan khang hreawmna Pathian hremna berh bu zawng zawng kha kan tuar vek dawn a ni. Chumi hunah kan thi vek anga, chumi hnuah kan thi vek anga, hetah I kum sang rorel zawh lamah lal thut phah var hma rorel sak turin phur lo zetin kan tho dawn a ni. Chuvang chuan tun hun hi kan tan chuan hun tha a ni a. Hei lo chu chance tha kan nei lo a. Pathian hian thlen theihna hun tha kan nei lo. Chuvang chuan tun hunah hian mi thianghlim lawr kan hma lawka lo thleng turah hian mi thianghlim te zingah vana lak chhoh kan nih ve ngei theihna tur tana vawiinni hi kan hman that a, Pathianin chhandamna kawng min buatsaih sak hi kan zawm a, Pathian tana kan nun kan hlan a, pawn lamah kan nun te kan rah chhuah kan inlar a, Pathian tana kan theih tawp a kan rawng a rawng kan bawl zel a kha kan tih tur a ni tih kha vawiinni kan zirlai atangin zir chhuak ta ila tha awm e le kan zirlai kan zir tak te Lalpan kan za tana mal min sawmsak rawh se. Amen.